Awle, hun tha min petu Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Hei kum 2021 kan hmang liam a, kum 2022 kum thar duam tak mai Lalpan min han hruai kai leh ta a, a lawmawm tak zet zet a ni. Kum 2022 hi Eng angin nge kan hman chhoh leh ang tih hi tuman kan hrethiam lo va, kum 2021 kan hman dan te kan ngaihtuahin kum tha lo tak mai kan hmang niin hriat a. Engpawh ni se Kohhran ten Lalpa beiseina nen Kum 2022 kum thar atang hian tha taka bul tanin kan tan kum tha ni turin kan inbuatsaih ang a, nasa zawka rawngbâwl turin kan thinlung te pawh inbuatsaih la tha ang e. Kohhran te, kan thusawi lo ngaithlatu zawng zawng ten he kum thar kan hman chhoh ah hian Lalpa khawngaihna leh malsawmna in lo dawn theih nan duhsakna ka hlan a che u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Ezekiel-a bung 18 chang 31 an chhiar ang e. In bawhchhiatna zawng zawng, in lo bawhchhiat tawh te chu paih bo vek ula, thinlung thar leh rilru thar insiam rawh u. Thinlung thar leh rilru thar insiam rawh u. In bawhchhiatna zawng zawng in lo bawhchhiat tawh te chu paih bo vek ula, thinlung thar leh rilru thar in siam rawh u. Mathaia bung 12 chang 43 ah lo ngaithla chhun ngaihthlak chhun zawm leh ang. Mathaia bung 12 chang 43 ah Ramhuai bawlhhlawh kir leh thu. Tin, ramhuai bawlhhlawh chu mi kaw chhung ata a chhuahin chawlhna zawngin tui awm lohna hmunah te a vak a vak a, a hmu thin si lo va. Tin, ka chhuahna inah khan ka kir leh mai ang, a ti a. Tin, a va thlen chuanin ruak a phiah fai a, cheimawiin a hmu a. Chu veleh a va kal a, amah aia sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai a, chutah chuan an lut a, an awm reng thin a. Chu mihringa awmze hnuhnung chu a hmasa aiin a lo tha lo zawk thin a ni. Chutiang bawkin tunlai chhuan sual takte chungah hian a la awm ang Tiin a chhang a. A thu kan chhiar kan sawi tur te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kum 2022 kum thar hi thuchah puang dawn a ni a. Kum thar a ni ang tak hian Kohhran ten thinlung thar leh rilru thar kan put a tul em em mai a. Kum tinin kum a lo thar zel a, ngaiah neih mai te pawh hi a awl hle mai a. Kum lo tharah hian mi in ngaihtuahna tak tak nena kum bul a tan chuan ni 365 hi tangkai takin hlawk takin a hmang a, a hlawhtlinpui thei a. Mahse, ruahmanna fel leh rilru insiam tharna nei miah lova tum dan mumal nei miah lova mi inbul a tan a, he kum lo thar hi a hman chuan miten ni 365 tangkai taka an hman an hlawhtlinpui kha hlawhtlinpui miah lovin ngai awh rengin kan hmang liam leh thei dawn tihna kha a lo ni ta a ni. Chutiang chu thil awm thei a nih avangin he kum lo thar hi tangkai taka kan hman theihna tur atana hlawhtlinpuitu ni ngei tura kan hman theihna tur atana enge pawimawh ni ang tih kha kan zir chhuah a lo ngai ta phawt mai a ni. Engpawh ni se kan hun kal liam tawh te, kum hlui kan hman liam tawh te han thlir leh ta ila Lalpa lakah Tihsual leh bawhchhiat tam tak kan nei ang a. Tin, eizawnna kawng kan hnathawhna tinrengah pawh hian tihsual, tihfuh loh tam tak kan nei ang. Kan inthlahdah avanga kan tihsual te, kan thatchhiat deuh avanga kan tihsual te, Kan fimkhur tawk lo avang kan tihsual te, kan hlawhtlin pui tur ang kan hlawhtlin pui theih loh te pawh kha a awm thei a. Tin, ruahmanna fel leh tha zawk kan neih theih loh avanga, kan neih mumal loh avanga kan hlawhchham te pawh kha a lo awm thei a. Chung zawng zawng piah lamah chuan Lalpa laka kan tihsual, Lalpa pawi kan lo sawi palh, Lalpa duh loh zawng kan lo tih palh tam tak a lo awm thei dawn niin a lang a ni. Mihring famkim lo hian vawi tam tak Lalpa kan ti lungngai a, Lalpa lakah hian kan lo bawhchhe fo thin tih te pawh hi a lang reng mai a. Engpawh ni se chutiang chuan Lalpa lakah lo bawhchhiahin thil lo ti sualin tiseizawnna kawngah pawh kan ti tur ang ti lovin a kan hlawhtlin pui tur ang kan lo hlawhtlin pui ta lova nih pawhin chung kan bawhchhiatna leh kan tihsual zawng zawng chu paih bo vekin thinlung thar leh rilru thar kan insiam a lo tul ta a ni. Helai hi ngaihtuah chian ngai thinlung thar leh rilru thar insiam rawh u. Insiam rawh u a tih tlat avang hian mite leh min rawn siam sak tur a ni lova, a rawngbawltu pastor ten emaw, kan upa ten emaw, kan thenawm ten emaw, tu ten emaw a Rilru thar hi min rawn siam sak tur, thinlung thar hi min rawn pek tur a ni lo va. Keimahni ngei mai hian thinlung thar, rilru thar kan insiam a lo ngai ta a ni. He kum 2022 kum thar Lalpan min pek hi ka hlawhtlinpui ngei theihna tur atana, ka tana kum tangkai leh hlu tak mai a nih theihna tur atana keimah ngei mai hian rilru thar ka insiam a lo ngai a, Keimah ngei mai hi chu thinlung thar, rilru thar insiamtu tur chu ka ni. Hmana Israel faten Jerusalem Zion khawpui an panna kal kawngah khan a rilṭam leh tui halin an nun a awm a. Mi tam takin chu Zion an panna kawng chu a thleng zo lovin kawng lakah an chau ṭhin. Tui in tur an nei lova thlaler a hrawm tak an kal avangin Chutianga hrawm tak an kal avang chuan kawng lakah mi tam tak an beidawngah an tlu a, an chau a, an thi mai thin. Mahse chutiang a nih lai chuan chu ram chu thlalerah chuan tui hna awmna te an siam ta a, anmahni ngei chuan chu thlaler hmunah chuan tui an zawng a, tuikhur an hai a, tui an siam a, Zion an pan an pan chu an thlen ngei theihna tur atana chu thlalerah chuan in tur an buatsaih a, Kawng an dap ta tih a ni. Chutianga thlalerah tui in tur te zawnga anmahni ngeiin tui chhunchhuah te siam a, theihtawp an chhuah vangin Jerusalem Zion Pathian chenna hmunah chuan an lo thleng leh thei thin ta kha lo ni a. Zion panna lam lian kha an thinlungah an insiamsak thin. Miten an rawn siamsak a ni lova, anmahni ngeiin an siam, anmahni ngeiin an zawn chhuah a lo ni ta. Chutiang chiah chuan keini pawh hian Lalpa Isua Krista rawngbâwl tura inbuatsaih kan ngaih avangin he kum lo tharah hian miten thinlung thar min rawn pek emaw, Kohhrana rawngbâwltuten min rawn pek emaw, thenawm khawvengten min rawn pek emaw kan beisei tur a ni lova, keimahni ngei mai hian Thinlung thar, rilru thar kan insiam a ngai. Nu leh pa ten, Mama, rilru thar insiam rawh, i thinlung siam thar rawh, an ti avang ringawt a insiam thar ni lova, keimah ngei mai hian rilru thar, thinlung thar ka insiam chu a lo ngai ta zawk a ni. Chutianga mahni insiam tur, mi min siam sak tur ni lova keimah siam tur a ni tih ka hriat loh chuan hlawhtlinna tak tak a awm thei dawn lo a ni. Chuvang chuan keimah ngei hi a pawimawh ber chu ka nih tih inhriain thinlung thar, rilru thar hi keimah ngeiin engtin nge ka insiam ang tih ngaihtuah ngai a ni. Chutianga thinlung thar, rilru thar insiam tur chuan kan lo bawhchhiat tawhna zawng zawng te, kan lo tihsual tawh zawng zawng te, kan lo tihfuh lo zawng zawng te kha insiam tha turin kan thai bo vang a. Kan paih bo vek ang. Kan nuna thil tha lo leh bawhchhiat awm zawng zawng te, Lalpa nena inpawl rem thei lo, Lalpa nena inmil lo zawng zawng te kha kan paih bo vek ang a. Lalpa min hnaihtir thei lo tu, Lalpa nena kan inzawmna tichhe thin tu kha kan paih bo vek ang a. Kan thinlunga bawlhhlawh na awm te, kan thinlunga fel lo na awm zawng zawng te kha kan paih bo vek ang a. Lalpa tan thinlung thar kan insiam tur a lo ni ta a ni. Mathai ziak kan chhiarah khan thil pawimawh deuh mai lo lang ta. Thinlung thar, rilru thar insiam tur hian Kan bawhchhiatna leh kan khawlohna leh kan sualna te paih bo va, kan nuna thil tha lo zawng zawng paih bo va, Lalpa tana hmun thianghlim kan buatsaih phawt a lo ngai ta a. Chu Lalpa tana hmun thianghlim kan buatsaih a, kan nuna bawlhhlawhna leh that thil tha lo zawng zawng mai kan thenfai a, kan paih bo va, thinlung thar rilru thar kan insiam khan a hnawhkhahna tur dika kan hnawhkhah loh chuan Kan tlukna ngaiah bawk, kan bawhchhiatna ngaiah bawk kan bawhchhe leh fo dawn a ni. Mathai bung 12 chang 43 atanga li nga kan chhiarah khan ramhuai bawlhhlawh kir leh thu kan hmu a. Tin, ramhuai bawlhhlawh chu mi kawchhung ata a chhuah in a ti a. Ramhuai bawlhhlawh chu mi kawchhung ata a lo chhuak a maw? Chawlna Zawngin tui awm lohna hmunah te a vak a vak a, a hmu thin si lo va. Tin, ka chhuahna inah khan ka kir leh mai ang, a ti a. Tin, a va thlen chuanin ruak a phiah fai a, cheimawiin a hmu a, a ti ta. Lalpa Isua Krista lam hawi tura kan inbuatsaih a, Lalpa Isua Krista kan pan a, kan nuna bawlhhlawhna leh khawlohna kan ten kan then fai chiah hian eng hmangin nge kan hnawh kha ang tih hi ngaihtuah ngai. Ramhuai bawlhhlawh chuan mihring kawchhung ata chhuah khan chawlhna tur a zawng a tui awm lohna hmunah te a vak a vak a mahse chawlhna tur hmunah a hmu si lova a beidawng chuan Khawnge ka chhuahna ngaiah khan ka lut leh mai tiang tiin a va kir leh a. Chutianga va kir leh chiah mai chuan chu a chhuahna hmun chu hmun ruak cheimawi tihfai phiah faiin a va hmu a, mahse a ruak tlat. Phiah fai leh cheimawi in a hmu a, a lo ruak thlap. Chutiang nih chuan a chhuahna, a lo awm tawhna, a chen tawhna, a chhuahsan tawh hnu kha phiar faiin lo cheimawi em em mah sela, maw phiah fai leh cheimawi lo ni mah sela, lua khat tu a awm lo va, a ruak mai a lo awm a nih chuan a chhuahsantu tan chuan lu leh a chak awm hliah hliah dawn tihna a ni maw? Chuvang chuan ramhuai bawlhhlawh chuan chu a chhuahsan tawh hmun chu cheimawiin phiahfaiin a ruak bawk siin a hmuh avangin a lut leh ta a. A ai sual ramhuai pasarih dang a hruai luh belh a, chu mihringa mizia leh awmdan chu a hmasa aiin a hnuhnung chu nasa zawk hle ta, a rapthlak ta hle mai a ni. Chutiang chiah mai chuan Lalpa tana thinlung thar insiam a, rilru thar insiam tura kan nuna bawlhhlawhna leh bawhchhiatna zawng zawng te kan paih bo chiah hian a chhun khahna tur dik taka kan chhun khah lo va, a ruaka kan thinlung hi kan dah reng chuan hmelma pa bawk hian rawn luah khah leh a tum ang a, rawn hnawh khah leh a, rawn tih bawlh leh a tum dawn a ni. A hmain a rawn hmu mawi ang a, a hmain a rawn it zawk ang a, cheimawiin phiahfai a rawn hmu si ang a, a rawn luah leh mai dawn a ni. Chutiang a nih chuan kan dinhmun kha a chhe hle dawn tihna kha lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan bawhchhiatna te kan khawlohna zawng zawng te kan paih bo vang a, kan inti thianghlim ang a, kan nuna bawhchhiatna zawng zawng kan inti thianghlim ang a, chu kan nuna bawlhhlawhna leh khawlohna zawng zawng kan inti thianghlim chuan keimahni ngei mai hian thinlung thar rilru thar kan insiam ang a, chu thinlung thar rilru thar kan putna atang chuan hnawhkhahna tur dik tak Pathian Thaw leh Thlarau Thianghlim hmanga kan hnawh kha a lo ngai ta. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian Thaw leh Thlarau Thianghlim hmanga Lalpa hmanrua hmanga i hnawh kha lo chuan i thinlung i bunrua tawhah khan Lalpa Thlarau leh a thutak hmanga i rawn chhun khah lova i hnawh khah lo chuan hmelma pa tan hmun it awmah i zuah reng dawn, i siam reng dawn tihna kha lo ni. Chuvang chuan Kan nuna bawlhhlawhna leh khawlohna kan paih bo chiah hian hmanhmawh taka kan mamawh chu Pathian thu leh thlarava kan inhnawh khah hi a ngai ta. Chu chu Tirhkoh Paula chuan Efesi lehkhathawnah chuan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u tih min hrilh kha a ni a. Pathian ralthuam famkim thutak thlarau ngunhnam leh thlarau ngunhnam Pathian thu chu la ula a ti a. Pathian thu leh thlarau thianghlim hmanga i nun kha i chhun kha lo chuan hmelma pa hian a rawn hnawh khat leh anga, hmelma pa hian a rawn chenchilh leh anga, kum lo thar hi awmze nei lovin i hmang leh tho tho dawn tihna kha lo ni ta a ni. Chuvang chuan Kan thinlung hi nasa takin Lalpa tan kan inbuatsaih ang a, rilru thar kan insiam ang a, midang siamsak beisei lovin keimahni ngeiin thinlung thar, rilru thar chu kan insiam ang a. Chu thinlung thar, rilru tharah chuan Pathian thutak leh Thlarau Thianghlim hmanga hnawhkhatin Setana hmelma pa chena inchhung bawlhhlawh ni thina kha Lalpa temple-ah kan siam a, a chhungah Lalpa kan chentir a ngai a ni. Hla siamtu chuan, Ka thinlung sual bawlhhlawh hlui temple-ah chantir la, a chhungah hian chatuanin lo cheng ang che, a lo ti a. Chuvang chuan, Lalpa Pathiana hi kan thinlung temple-ah hian chatuana kan chentir a, cheng tura kan sawm a lo ngai ta tlat mai ni. Chutiang a sawmna chang hre lova, Lalpa hi kan sawm luh lova, Thlarau Thianghlim leh thutak hmanga kan inhnawh khat loh chuan ramhuai bawlhhlawhin a chhuahsan tawh hnu a luah khat leh a, a hma aia nasa zawk ang khan, a sual zawk ang khan kan nun hi a hma aia nasa zawkin a lo chhe palh thei a ni. Awle, khawvel kan cham chhung hian Ringtu nuna harsatna te, buaina te, manganna te lo thleng thin. Manganna tam takin kan nun a ti chhia a. Aw, sualna tinreng ten kan nun a ti buai a. Lungngai leh mangang in kan kai kun a. Kan inchhungkhur ah chhiatna lo thleng a, manganna lo thleng a, buaina lo thleng a. Kan ruahman hauh lo thil tam tak kan inchhungkhur ah a lo thleng a. Kan chhungkaw program a kan inruahman tel hauh lo hi chhiatna tam tak a lo thleng. Chhungkaw in kan chhungkaw awm dan tura ruahmanna kan insiam ah chuan chhiatna te manganna te hi lo thleng turin kan duh lo a kan ruahman tel ngai lo. Anna te bawrhsawmna te pawh hi lo thleng turin kan inruahman tel ngai lo va. Mihring in ruahmanna kan siam dan chinah chuan Chumi chu ka thawk anga, chuti chuan ka ti anga, chutiang chuan ka awm anga, sum chu sum chuti zat ka hai lut anga, rawngbawlna kawngah pawh chuti chuan ke ka pen anga, Lalpa tan nasa zawkin rawng ka bawl anga tiin kan ti tur a tha lam hlir mai hi kan nunin program a siam a, a ngaihtuah a, a suangtuah a, a ruahman a. Thil tha lo leh a khawlohna lam reng reng, vanduaina lam reng reng chu kan nunah hian program kan siam ngai lo va, kan khung tel ngai lo. Mahse chutiang kan ruahmanna, kan chhungkaw in ruahmanna, kan mimal nun in ruahmanna zawng zawng a tel ve hauh lo chu chhiatna leh harsatna hi a lo thleng tlat thin si a nih hi mawle. Engtin nge kan tih tak ang? Chhungkua nih kan ruahman dan te kan remruat dan zawng zawng ah a kan ruahmanna tel hauh lo chhiatna leh harsatna te vanduaina te thihna hial te pawh a lo thleng thin a ni a. Chutiang harsatna leh manganna te chuan min chim thin. Chutianga kan chhungkaw inruahmanna dan a tel hauh lo, kan inruahmanna dan a tel hauh lo, natna te, bawrhsawmna te, chhiatna te, vanduaina, thihna hial pawh chu lo thlengin kan inchhungkhurah hian lungngaihna chhum dum chu lo zing thin mahsela, chu lungngaihna leh mangana chhum dum lo zing chu harsatna thlipui lo tleh mup Mup chu kan nun in hneh tir, beidawn tir mai lo va, chu harsatna chu hneh a, a chu harsatna chu paltlang tur a, rilru thar, thinlung thar kan insiam reng mai kha a lo tul ta a ni. Tuarna leh harsatna hmunah hian rilru thar kan insiam zung zung loh chuan tuarna leh harsatna lo thleng hian kan nun min hneh a, kan nun min tibuai a. Lalpa tana ke pen hlei thei lovin min siam thin. Chuvang chuan unau duh tak te u, inchhungkaw in ruahmanna ah khan he kum 2022 kum lo thar ah pawh hian inchhungkua chuan thil tha lo ram reng reng in suang tuah lovang. Mahse i nu leh i pa i sun kum te lo ni ang a, i u leh nau i sun kum te lo ni pal thei a, i pianpui mai ni lovin i fa te i sun kum te pawh a lo ni thei a. Chutiang chuan chhiatna rapthlak tak tak inchhungkua lo thlen kum pawh an i palh thei e. Engpawh ni se hun liam tawhah pawh khan chutiang vanduaina leh harsatna chu in tum vang reng ni lo khan inchhungkua pawh a lo thleng fo tawh thin in ka ring tlat a ni. Chhungkaw tam takin chhiatna te hi kan in a dawn chhawk a. A thihna te pawh hi chhungkaw tam taka thleng zel a, thleng mek zel a, kan in thlen chhawk zel a nih hi mawle. Chutiang chuan avangin i nunah khan i duh emaw duh lo emaw harsatna te buaina te a lo thleng zel dawn a. Inchhungkaw ruahmanna khan tel hauh lo mahse a lo thleng zel dawn. Chutiang harsatna chu lo thleng mahse chaw harsatna chu in rah beh tir lova, in del beh tir lova, chaw harsatna chu in hneh tir lova, kha harsatna lo thleng a kha hneh tura leh thal thei tura kan inbuatsaih a, kan intihchak a, rilru thar kan insiam zel a ngai ta a ni. Psalm number 30 changa chuan Ṭana ṭana hi riak turin tlai lamah a lo lut ṭhin a, zing erawh chuan hlimna a lo thleng ṭhin tiin a sawi. Ṭana hi riak turin tlai lamah a lo thleng ṭhin. Maw? En chhungkua khan vanduaina leh harsatna kha riak lut turin riak turin a lo thleng a. Aw, in chhungkua khan in tum dan reng ni lo, in ruahman reng ni lo khan chhiatna leh harsatna vanduaina kha a lo thleng ṭhin. Mahse chu chhiatna leh vanduaina lo thleng chu engtik lai pawha thleng reng tur a ni lo va. Kha ṭana leh mangana lo thleng kha in chhungkua chenchilh reng tu tur a ni dawn lo va. Zing erawh chuan hlimna lo thleng leh ṭhin tih hre chunga zinga hlimna lo thleng leh tur zawk beisei a, chaw chhiatna leh harsatna lo thleng chu indelh beh tir, inrah beh tir reng lo va, zinga hlimna lo thleng tur chu kan beisei ṭhin a lo ngai ta zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu zinga hlimna lo thleng tur chu mi inbeiseina chang a hriat loh chuan ṭahna riak tura lo lut a kha an riah tir reng a, an nunah chu chuan bu a khuar a. Zing ni chhuak hmel hmu thei hauh lo hian an nun chu chhiatna in a delh bet a, chhiatna in a rap bet a, an nun pumpui chu chhiatna bawiah a lo lut a, mi tam tak phei chu an nun a lo chhe hlen thin. A pawi em em a ni. Chuvang chuan kan nuna harsatna lo thleng te hi min min delh bet tur a ni lo va, min rap bet reng tur a ni lo va. He vanduaina piahah hian, he harsatna piahah hian, he tuarna piahah hian, he chahna piahah hian zing ni chhuak eng mawi tak mai, hlimna ni chhuak eng mawi tak mai a lo thleng leh dawn tih beisei chunga kan hmachhawn a lo ngai ta. Men chu hmalam beiseina chu a neih thiam phawt chuan a hma harsatna lo thleng te hi a hneh thin. Ringtu nunah hian a thim zawng hlir a thil suangtuahtu, suangtuah thintu chuan hmalam eng a hmu thiam ngai lo va. A hma bak a thlir a, thim chhah mup hlir a hmu a maw? A thim zawng i thil thlir tu a nih tlat avangin a hma bak hi eng a hmu ngai lo va, thim hlirin a hmu a, beisei tur a hmu lo va, a beidawng ngawih ngawih a, kal leh ngaihna a hre tawh thin lo. Mahse a eng zawnga thil thlirtu, hmalam beiseina nei thentu chuan chaw tuarna hmunah chuan beiseina meichher chhi eng ve ve a hmu a, chu chu a pan hram hram a. Thim chhah mup kara eng lo lang ve ve chu a hmu lian a, chumi chu a pan a, chumi chu a beisei a. Chaw mi eng ve ve chu miin a beisei tlat avangin chaw mi eng chu a lo lian zel a, a lo lian zel a. Chu thim chu eng chuan a lo luah lan a, thimna hmunah, ṭahna hmunah lawmna a lo thleng ta ṭhin a. A nun chu harsatna hmun aṭanga chawi kanin a awm a, a hma aia hlimna nasa zawk, tuarna leh vanduaina a tawh hma aia nasa zawk Pathian khawngaihna leh malsawmna a lo dawng a. A nun chu hlimna thuruk sawi hleih theih loh famkim lawmna chu lo sang zawk a lo nei ta ṭhin a ni. Chuvang chuan a thim zawnga thil thlirtu ni lova, a eng zawnga thil thlirtu kan ni a, hmalam beiseina nung nei chunga ke kan pen a lo ngai ta. Chu mi nun nei tur chuan vawiinah hian kan thinlung in buatsaih teh ang. Psalm number 42 chang nga khan engtin nge kan hmuh kha? Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. A hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a, tiin Psalm ziaktuin min lo hrilh. Unau duh tak te u, inchhungkaw buaina avang te, Eizawnna kawng in hlawhchham avang te, thihna leh vanduaina leh natna in a tlakbuak avang cheu khan kum 2021 kha hreawm takin in lo hmang liam tawh a ni mai thei e. Aw, in chhungkua in chhiat a rapthlak tak mai in tawh avang khan rilru mangang tak mai in lo awm a, beiseina reng reng nei lovin in lo awm tawh pawh a ni mai thei. Mahse, vawiinah hian Aw ka nunna enga ngei kun reng Pathian beisei rawh. Aw enga ngei ka kawchhungah hian i buaih ni Pathian beisei rawh ti a. Beiseina nei tura Lalpa lam kan lo pan thar leh a va pawimawh tehlul em. Kan nuna harsatna zawng zawng avanga in kai kun a. Aw dinhmun chau taka beidawng taka awm mai tur kan ni lo. Lalpa Pathianin kum thar min pe a. He kum tharah hian rilru thar beiseina thar ngaihtuahna thar nen hmalam pan tura ka inbuatsaih lo tul ta a nih chu mawle. Beiseina reng reng nei tawh lo ten khawvela beisei tur reng reng nei tawh lova inhriat tawh hnuah hian miin Lalpa beisei chuan chu Lalpa ah chuan beiseina nung a lo hmu a, lawmna thar a lo nei leh thin. Chuvang chuan aw ka nunna enga ngei kun reng Enga nge ka kawchhungah hian i buai ni tia kan nun a phurrit awm zawng zawng te hi paih bawp a, paih thla a, hneh tura kan intih chak a. Aw Pathian thuthlung fa, tui leh thlarau a piang thar ka ni alawm tia tui leh thlarau a piang thar Krista sipai huaisen leh ralhrat mi ni tura ka intih chak leh a, beiseina nung nena hmalam ka pan thar leh a va tul tehlul em. Lalpa rawngbawl tur hian hmelmapa hian nasa takin min do dal a. Lalpa rawngbawl thei lo hian min siam a. Beidawng a khawvelah hian min tluk chhiat tir a, min bo hlen tir hi hmelmapa in a tum thin. Chu hmelmapa til thil tum chu ti hlawhchham tura Thlarau finna kan in thuam a, aw Pathian thil ti theihna kan in enkawl a, kan in tih chak a, kan in siam thar zel a lo va tul tehlul em. Unau nu tak kalsan thlahthlam ni in in hre thin em? I nun khan ngaihtuah han ngaihtuah teh. Pathian in a kalsan che in in hria em? Pathian in an thlathlam che a, Pathian hian a ngaihsak miah tawh lo che ni hian i inhria em? Chutiang a kalsan thlahthlam ni a inhriat ni ni ah chuan i mamawh chu Pathian beisei a, amah pan hi a ni. Chutiang a kalsan thlahthlam ni a inhriat chuan Pathian lo beisei thar leh rawh. Aw ti tak zakin Lalpa chu lo beisei thar leh rawh. Aw hmel a tidam tu avang chuan amah chu i la fak dawn asin. Aw Lalpa chu i beisei thar a nih ngat chuan chu thlahthlam kalsan nia inhriat a hmunah ngei chuan Lalpa khawngaihna hi lo dawng dawn a ni. I nun beidawng takin a lo awm a, kalsan niin i inhria a, thlathlam bik riau niin i inhria a. I nu le pa ten an kalsan che in in hria a, i nu le pa ten an thlathlam che niin i hria a, i nu le pa hmangaihna dawng zo lo niin in hria maw? Aw unau duh tak, nu le pa hmangaihna dawng phak lo, aa dawng thei lo niin in hria a, i nun a beidawng em ni? Chutiang bawkin a fate hmangaihna dawng phak lo, hmangaihtu fa nei lo, hmangaihtu u le nau nei lo niin in hria a, kalsan leh thlathlam niin in hria a, i nun a beidawng em? I nun a mang ang em? Unau duh tak, Vawilah hian beidawng loin Lalpa Jesuh Krista kan Pathian nung engkim ti thei beiseina nung min siamsaktu hi rawn beisei leh rawh. Enuna harsatna mangan a vawr tawp lo thlen lai tak khan Pathian rawn beisei thar leh teh. I tan Lalpan kawng a la hawng e. I nunna Lalpan a la chelh a, i nunna Lalpan a la veng a, he kum thar hi Lalpan a hruai kai che a, kum thar hi awmze nei lovin Lalpan a hruai kai lo che asin. He kum tharah hian rilru thar thinlung thar i nei a, i mangana zawng zawng hneh a, Pathiana lawmna thar i nei theihna tur atana Lalpan hun tha a siamsak che a, chuvang chuan tunah khan nungdamin i awm a, Pathian thu ngaihthlakna hun Lalpan a la pe che a nih hi. Lalpan hun tha a pe che, Pathian beisei rawh. I lo beidawng tawh anih pawhin Pathian rawn beisei thar rawh. Lalpan a tanpui dawn che a ni. Kohhran a rawng kan bawl ho na ah pawh. Kohhran hruaitute lakah i beidawng tawh a, i lo beidawng mai thei. In pastor lakah, in upate lakah khan i nun a lo beidawng a. Aw, rawngbawltu hmangaihtu nei lovin i lo inhria em? Aw, chutiang nun in i nun a lo tibuai a, a lo buan a. Rawngbawltu hmangaihtu nei lova i lo inhria nih pawhin chu rawngbawltu mihringte lakah chuan beiseina dah bo la, Lalpa zawk hian beiseina rawn nei rawh le. I thinlung rawn siam thar la, i rilru kha rawn siam thar la, Lalpa zawk beisei tur dik tak Lalpa zawk beiseina rawn nei rawh le. Chutah chiah chuan i nunah hian i nunah khan Pathian khawngaihna leh malsawmna ropui tak mai lo luang lut anga beisei tur nei lo a kohhran hruaitute beidawng tawh khan lawmna kim chu rawngbawlna hi a ni tiin Lal Isua Krista hnung i zui leh theih ka ring tlat a ni. I rawngbawlpuite laka i buaina avang te A huatna leh elrelna i tawk a, dodal i tawk a, i rawngbawlpuite ren hmangaih lo che a, a paithla kan duh che niin i lo hria ni mai thei. Mahse Lalpa Pathian chuan a paithla lo che a, Lalpa Pathian chuan a hnawl dawn lo che a, Lalpa Pathian chuan hnawl a tum lo che a, paithla ka tum lo che a, amah i beisei i pan phawt chuan chawimawi che hi a tum zawk asin. Chuvang chuan Mihring chawimawina te, mihring fakna te, mihring ropuina te i beisei a, i mihring puite laka beiseina i nei vanga i beisei ang i hmuh si lova i beidawnna kha Lalpa thil tum a ni lo. Mihring laka ni lovin Lalpa laka zawk beiseina rawn nei la. Kohhran hruaitute a innghat lovin Lalpa a zawk rawn innghat la. I nun zawng zawng kha Lalpa rawn hlang lut vek la. Lalpa rawn inpumpek la. Lalpa beiseina thar rawn siam la. Chu Lalpa i rawn pan ngat chuan Lalpa chuan a ti beidawng lovang che. In rawngbawltuten, in kohhran hruaituten an lo ti beidawng che anih pawhin Lalpa chuan a ti beidawng dawn lo che a ni. Aw unau duh tak, Lalpa Pathian hi rawn beisei thar leh rawh. He kum thar Lalpa na pek che hun tha a pek ah che hian Lalpa chu rawn beisei thar leh teh. I tan khua la tlai lo ve. Hun tha Lalpa na la pe che ni. Ruihhlo avangin ruihhlo bawi ah nghet takin i tang a. Chutiangin Sualna hrang hrangah saltanna tam tak i nei. Thlarau ram rawngbawlna kawngah pawh saltanna i nei a i chhuak hlei thei lo va. Hei saltanna hmun atanga chhuah hi i duh a, mahse chhuak thei niin in hre si lo va. Ruihhlo i lo ti mek te, i nuna thil tha lo te, a zuk leh hmuam rui thei thil, a i nuna thil tha lo, a tha lo ti i hriat, sim i duh si, i sim theih loh te. Sim thei lo nia in ngaih, i tlansan thei lo nia in hriat, a hei chu ka sim thei lo va ni, meizial zuk, sahdah hmuam, a khaini, tuibur, hei chu ka sim thei thlawt lo va ni tiin tih theih loh niin in hria. Ruihhlo chu hrang hrang i lo ti te kha sim thei lo niin in hria. Hei hi ka thihpui tawh dawn a ni. Hei hi kei chu ka sim thei tawh lo. A ka thihpui tur a ni tawh e tiin i nun a lo beidawng a, i lo kai kun tawh em? Ula duh tak khawngaih takin beiseina thar rawn insiam teh khai. Aw zuk leh hmuam ani emaw ruithei thil ani emaw a saltan hrang hrang thlarau lam saltan hrang hrang ah te pawh aw Lalpa Isua beiseina chang hrelek lo hian i nun a lo beidawng tawh em beidawng suh i tan hun a la awm e Pathian chu rawn beisei thar leh rawh Lalpa Isua Krista chu rawn beisei thar leh rawh Ani chuan kan Lalpa Isua Krista chuan beiseina nung hmu turin min hring leh asin. Kan Lalpa Isua Krista chuan beiseina nung hmu turin a hring leh che asin. Beidawnna hi Setana chan a ni a. Beidawnna hi Setana hmanrua a ni a. Beidawnna hi Setana hmanrua tha ber mai a ni a. Chu beidawnna Setana hmanrua chu hneh turin beiseina nung Lalpa Isua Krista hnena mi chu rawn la la. Isua Krista beiseina dikin rawn beisei la. Lalpa Isua Kristan beiseina nung a siam sak che kha a awm reng a. Chu mi hmang chuan beidawnna chu hneh turin rawn inbuatsaih rawh le. I sal tanna hmun atang khan Lalpan hruai chhuah che a duh a. Tuna i harsatna tawh mek te, i sim thei lo zawng zawng lak atang pawh khan Lalpan hruai chhuah che a duh a. I hneh thei lo zawng zawng kha Lalpan hnehsak vek che a duh a. I tih theih loh zawng zawng kha Lalpan tih tir vek che a duh a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, beidawng lovin he kum tharah hian rilru thar nen ke in pen dawn teh ang. Ho kan zavai hian Lalpa i beisei thar leh teh ang. Kum hne chhung kan duangin rawngbawl hna kan thawk thei lova. Thlarau lama saltanna tam tak kan lo nei tawh ang. Hmana thlarau a Lalpa rawngbawl thin. Aw thlarau a hlim lam thin. Nuam ti em em a Lalpa lo chawimawi thin a ti khan. Lalpa pan hlei thei lovin tawngtai harsa ti ngawih ngawih in Lalpa biakbuk pawh pan chak lovin aw nun khawro takin in lo awm tawh mai thei. Aw kha kum hnih chung khan i nun kha nasa takin tih chhiat in lo awm pal a ni thei. Mahse unau duh tak beidawng suh. Beidawng lovin Lal Isua rawn pan la, beidawng lovin Lalpa chu rawn beisei leh rawh. Aw Lalpa chu rawn pan leh rawh le. Lalpan hun tha a siam sak dawn che a ni. Lalpan din thar leh che a duh a ni. Lalpan in unah khan lal a rawn char chan thar leh a. A ropui na puan chhuah na tur atan a rawn hman thar leh chu che a duh a ni. Aw hlim lai lamna te chuan i tel leh dawn a ni. Aw beidawng lovin Lalpa rawn pan leh rawh. Israel fate chu Babulon salah an tang a, a hram takin an nun a lo awm tawh a. Lalpa beisei thei lovin an awm a, a Jerusalem Zion chu an ngai ngawih ngawih a. Mi ramah te chuan fak hla kan sa thei lo a ni an ti a, an nun a buai ngawih ngawih a. Mahse chutiang a sal tang Israel fate hnenah chuan Lalpan entin nge tih kha ka din thar leng che aw nula thianghlim Israel khuangte nen in chei leh in hlim lai lam dan te chuan i tel leh dawn a ni lo tih kha Lalpa kohhran ten biakbuka a khuangte nen lamin Lalpa kan chawimawi thei lova hmai tuam a ngai a fak hla kan sa hlei thei lova midang kan in chibai ngam lova a kan ngainat kan thian kan u le nau kan rawngbawl pui te pawh hmangaih takin kan chibai thei lo sanitizer hmangin a kan in ti thianghlim reng mai ngai a mahse han ngaihtuah teh khawvel natna hrik virus laka himna tur atana sanitizer hmanga in nuai leh hmai tuam a lo ngai a chu hmai tuam te chuan natna hrik laka veng thei kan in hria a min veng a thui tak pawh min veng a ni Chutiang chuan kan nun a lo danglam a, Lalpa chawimawi harsa em em in, Lalpa rawngbawl harsa em em in, a kan duang a zalen taka Lalpa rawng pawh bawl thei lovin a lo awm tawh a ni. Mahse, chutiang harsatna chuan kan nun chu lo tuam mah sela, vawiinah hian rilru thar, thinlung thar insiam ila, Lalpa rawngbawl turin inbuatsaih thar ila, Khuangte leh lamin Lalpa fak leh chawimawi turin kan nun inbuatsaih ila. He harsatna piah hian, he buaina piah hian, he lungngaihna chhum dum piah hian Lalpa khawngaihna leh malsawmna a lo thleng thei, a lo la thleng leh dawn. Lalpa na mite min siam thar leh dawn. Aw, Lalpa na mite min tichak leh dawn a ni. Chawimawina boruak nuam tak mai te, thlarau lam par tlan tein hlim takin hun kan hmang leh anga, Lalpa rawngbawlin ke kan pen leh anga, Lalpa tar kan hun leh ni te nasa zawkin kan hmang leh dawn a ni tih beiseina nen thinlung tharin siam teh ang u khai. Lalpa rawngbawl hi hreawm ngawih ngawih, harsa ngawih ngawih ni hria em? Lalpa rawngbawl hi nuam nawmna reng reng nei lo niin i hria em? Chutianga Lalpa rawngbawl hi nuam lo i tia, harsa i tia, hreawm i tih chuan Lalpa beisei dan dik tawkin i la beisei lo pawh a ni maithei asin. Miin Lalpa beisei Lalpa thlir tlat chuan a nun a harsatna lo thleng te hi engah mah a ngai lova a hneh a, lawm takin harsatna hmunah pawh Lalpa hnung a zui thei thin asin. Chuvang chuan unau duh tak te u, kan thinlung kan ngaihtuah la zawng zawng hi beidawnna khura tla liam lo tura, beidawnna khura um liam lo tura, beiseina nung nei tura hmalam pala ke kan pen thar a va tul tehlul em. Amah kan ti thei lo zawng zawng ti thei turin in buatsaih la. Kan ti ngai lo te pawh ti turin in buatsaih la. Khawnge nasa zawkin mi chak lo pawn ka chak ani ti rawh se tia zawl Israel an sawi ang khan aw kan chakna in siam thar ila. Khawnge Lalpa tan ral do turin ka in buatsaih teh ang. Lalpa tan ke pen turin ka in buatsaih teh ang. Nikum ai nasa zawkin Lalpa rawng ka bawl dawn a ni. Kum hmasa ai nasa zawkin Lalpa rawng ka bawl dawn a ni. He kum sang ni 22 kum tharah hian Lalpa tan nasa zawkin rawng ka bawl dawn a ni tih hi ngaihtuahin kan rilru puan ven sawi ching ila. Lalpa tan in tichak sauh sauh teh ngu khai. Kan dam chung ni te rei dawn si lo. Mi tam tak hripui avangin an boral. Engvangin nge mi tam tak an boral lo an boral laia i nunna kha zu a nih bik? Kan unau mi tam tak te khan kum 2022 kum thar hi hman ve an duh asin. Mahse maw cu an duh le an cak ngoih ngoih cu an thleng zo lova hripui avangin khawvel he an lo chuahsan a. Hei kei pawh ka pianpui unau te nge mai pawh hripui avangin kan thlah liam a lo ngai a. He chiat a rapthlak tak mai hian mi kan nun a nuai a. Kei ngei mai pawh oxygen pek ngai khawp in hripui avangin natna in min tuam a. Chutiang a hripui avanga kan mangan a kan buai em em lai khan nun beidawnna te a lo kal thin. Mahse beisei tur pakhat kan nei a chu chu Lalpa a ni a. Chu Lalpa chu kan pan chuan chu Lalpa chuan khawngaihna in min lo chelh a. Chu tuarna hmunah chuan lawmna leh malsawmna min lo pe leh ta a nih hi. Lalpan a rawngbawl turin min la duh a, Lalpan a hnung zui turin min la duh a. Mi tam tak kan unau te kha an sual bik vang a ni lo. Aw, hripui avanga an boral zawng zawng te kha an sual bik vang a ni lo. Vanduaina chu a thleng a, an hneh lo va, an taksa in a hneh lo va, an lo thihpui ta mai nih kha. Pathian khawngaihna leh malsawmna kan va dawng bik em. Aw, kan unaute khan sual vang ni hauh lovin hripui avangin mual an lo liam a, tin hripui avang lo pawhin natna dang dang avangin mi tam tak ni kum chhungah pawh khan vuiin liam an ni tih kan hria. Engvangin nge kum 2022 hi Lalpan a hruai kai bik che a? Engvangin nge kum thar hi Lalpan a hmuh tir bik che? He kum thar hi chan le vang nei lovin Lalpan a hmuh tir lo che asin. He kum thar ah hian beiseina thar, rilru thar, thinlung thar nena Lalpa rawng i bawl hi Lalpan a duh ber. Sualna kawng zawh reng turin, khawlona khurpui a tang reng turin, a Lalpa hawisan reng turin Lalpan he kum thar hi a pe lo che a. I duh dan dan a tal reng turin he kum thar hi Lalpan a siam sak lo che a. I mihring tan, i tisa i zawtnak tan cho, a innchungkaw tan cho a ke pen na hun atan ah he kum thar hi a pe lo che asin. Kohhran ten Lalpa biak buk a maicham kan buatsaih a, Lalpa pawl khawm na hmun Lalpa nen in pawl khawm na hmun kan buatsaih a, Kohhran thil ti na, Kohhran in khawm a tel man lo khawp in i tisa i zawn na te kha in phuar beh ti rem. Lalpa rawngbawl man lo kawp khan i nun i lo phuar bet ṭhin em? He kum thar ah hi chuan chutiang chu ni hau lo turin buatsaih teh. Lalpan chan le vang nei loin he kum thar hi a pek che ka ring lo va ni. Chuvang chuan he kum thar hi ṭangkai taka hmanga thuhma lama kan sawi ang khan he kum thar ni 365 hi ṭangkai taka hmanga hlawhtlinpui turin tisa leh thlarau ah hlawhtlinpui a. Lalpa tana nasa zawka ke penna hun atana hmang turin buatsaih teh ang. Lalpan nang le kei hi min siam thar a min din thar vek a duh a. Thinlung beidawng a awm tawh te, a mangang ngawih ngawih, mihring lama inghahna tur nei lova awm ten Lalpa beiseina an neih chuan Lalpan a lo ṭanpui ṭhin. Rawngbawltu tam takin an sawi ṭhin. A ei tur nei lo te pawhin Lalpa an dil a, Lalpan a pe. Tui in tur nei lo te pawh Lalpan a pe, a silfen nei lo te pawh Lalpan a lo pe tawh ṭhin. Aw, kan manganna zawng zawngah hian Lalpa kan tlan luh chuan Lalpan kan mamawh engkim a lo hria. Chungleng sava te hian la an kai lo. Engmah an thawk lo. Mahse Lalpan a chawm a ni. Keini pawh hi Lalpa kan beisei tak tak a Lalpa kan innghat a nih chuan Lalpan kan mamawh hi min pe zel dawn a ni. In chhungkaw mamawh zawng zawng kha Lalpan a hre vek a. Aw, in chhungkaw thatna tur zawng zawng kha Lalpan a hre vek a ni. Chuvang chuan chu in chhungkaw mamawh hretu, in mamawh in nei lo zawng zawng nei vektu, hausak ren rual lo neitu chu Lalpa ni avangin chu Lalpa chuan i beiseina zawng zawng kha rawn hlang lut la, Lalpa ah chauh beiseina thar rawn insiam rawh le. Aw unau duh tak, khawvel thil ah beiseina zawng suh, khawvel thil ah lawmna zawng suh, khawvel thil ah thlamuanna zawng suh, tisa in leh lo, in ropui ah sum leh pai ah beiseina leh lawmna zawng suh. Lalpa beiseina zawng la. Lalpa chauh hian engkim a awm a, Lalpa hian engkim chu rawn beisei la, Lalpa chuan i mamawh a pe dawn che a ni. Chuvang chuan he kum thar ah hian thinlung thar, rilru thar hi mi ten an rawn siam sak tur che ni lovin nangmah ngei kha i insiam sak tur a ni. Chuvang chuan kan thinlunga bawlhhlawhna leh khawlohna awm te, kan lo buachhiatna zawng zawng tawh te, kan tihsual tawh zawng zawng te kha paih bo vekin thinlung thar, rilru thar insiam ila. Hmelma pa tara hmun phiat fai, thian fai satliah mai lovin Lalpa Isua Krista chenna tur atan kan thinlung chu buatsaih ila. Pathian thutak leh Thlarau Thianghlim hmanga inchhung khatin Lalpa tan nasa zawk a thawk turin ke i pen ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.